Thufingte bung 31 chang 25 atang hian lo ngaithla ila. Thufingte bung 31 chang 25 atanga 31 thleng hian Thufingte bung 31 chang 25 atanga 31 Pathian thu i lo ngaithla ang u. A silhfen chu chakna leh ropuina a nei a, hun lo la thleng tur atan pawh a nui a. Finna in a ka a ang a, a ka ah chuan ngil neihna thu a awm. An chhung khawsak dan a en tha a, dawng dahna chhang a ei lo. A fate chu an tho va, Eng thawli? an ti a. A pasal pawhin a fak a, Hmeichhe tam tak khawsak tha an awm a, mahse nang chuan i khum vek a ni, tiin. Duhsakna hi bumna a ni a, hmelthatna chu engmah lo a ni. Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang. A kut kawih chhuah chu pe la, a thil tiin kulh kawngka ah chuan fak rawh se. Malakia bung hnih chang 14 leh 15 na thu hi lo ngaithla ila. Malakia bung hnih chang 14 atangin Malakia bung hnih chang 14 Pathian thu i lo ngaithla ang u. Nangni chuan engvang nge ni le in la han ti a. Nang leh i nupui tawn tir inkara thuhretu chu Lalpa a ni a. I kawppui leh i thuthlung nupui a ni na chungin A chungah bumna thil i tih thin vang a ni. Nunna chi neiin pum khatah a siam lo vem ni? Engah nge pum khata a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Tichuan in nunna chu veng tha ula tuman mahni nupui tawn tirh chu bum suh se. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu vawiinah chawhnu lamah te Nangmah pawlna tur hun tha min siam sak a, Kohhran chhungkua zingah harsatna lian tham thleng lo te a vawiin min hruai avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiin chawhnuah hian i inthianglima kan lo luh hian Lalpa nu te pawimawh zia leh an hlut zia zir ho turin kan inbuatsaih a, khawngaih takin Thlarau Thianghlimin i thu min puan chhuah sak ang che. Kei hi chu i hmanrua mai ka ni a, i mi te nena i puan chhuah duh puang chhuak turin min puih la. Nu tam takin kan hlut zia leh kan pawimawh zia hre lovin kan chanvo hi Lalpa thil dang dang nen kan lo ham pawlh thin a. Mahse Lalpa nu nihna chanvo hi nangmah Pathian thianghlim nen atanga chanvo pawimawh leh hlu bik kan chan a ni tih min hrilhfiah la. Khawngaih takin he chanvo hi i mit tlunga hlen chhuak turin i chakna in min thuam thar ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Nu hmangaihna i inah hawng rawh tiin kan dah a. Hnam hrang hrang EM Foster-a chuan hnam hrang hranga nu te hi inhmukhawm ta sela indona hi a reh hlen ang ka ring a ti a. Chutiang khawp chuan nu te hi dah pawimawh a. Cardinal Maimilord-a chuan Maimilot-a chuan, I nu mit i en chiah khan he leia hmangaihna i hmuh theih a zawnga fim leh fir tha ber i hmuh a ni, a ti a. Abraham Lincoln-a chuan, Nu chu mi dang zawng zawng ai awh thei, tumahin a ai an awh ve zawh si loh hi a ni, a ti a. Ricky Lake-a chuan, Ka nu tawngtaina te kha ka hre reng thin a, chungte chuan min zui reng thin a ni. Ka dam chhung hian chu tawngtaina chuan mi chelh reng dawn a ni, a ti a. Ralph Waldo Emerson-a chuan, Nu nihna hi thil ropui bel leh thil har ber a ni, tiin a lo sawi bawk a. Chutiang khawp chuan nu nihna hi nu nihna hi khawvel hian a ngaisang a, a ngai pawimawh a ngai hlu a. Mihring tena kan tawng tam ber leh kan tawngkam ngaihhlut ber pakhat chu nu tih hi a ni an ti thin. Ina hawng reng reng hian hei pa ho pawh hei ina an haw a, khawngaih nu an ti nghal rual zel a, an rawn kawngka an rawn dak se nu ber an hmuh loh chuan naupang khan an han hawng a, khawngaih a nu tih hi rawn ni zel bawk a. Chutiang chuan nu hi an pawimawh a, an hlu em em mai a ni. Saka zakua sawmkua pariat kum khan ka nu hi ka sun tawh a, ka nu an awm lo chu a mak khawp mai. In hi a ruak huai mai a, inah hian han hawng ila a kim thei lo reng. reng a nu ber min lo welcome tu awm tawh lo chu. Vawiinah hian nu ho te, ka nula te pawh ni anga nu pawimawh zia hi hria a, nu ni tura kan inbuatsaih te leh nu chu nu pawimawhna chu hria a kan chhungkua kan hawn hi ka induhsak khawp mai a, phak ang tawkin kan inbuatsaih a ni. Nu nihna hi chanvo ropui bik a ni. Nu kan nih avanga kan chanvo ropui zia hi kan ngaihtuah ngai mang lo mai thei a. Mahse nu nihna hi khawvelin a ngaihsan reng, a chawimawi reng, a phu tawk anga a chawimawi zawh loh chu nu te hi an ni. Fa kan han nei ve a, nu tia min kotu kan neih ve tak avanga nu lo ni ta kan ni satliah ngawt lo. Pasal kan nei a, nupa nun kan hman a, fa kan lo neih tak avanga nu lo ni ta kan inngai ngawt a nih chuan kan chanvo leh kan nihna kan hmu hrelh nasa hlawm khawpin ka ring. Fa neih chungchangah ringawt pawhin kan tih theih bak tam tak a awm a, kan theih reng vanga fa nei pawh kan ni lo a nihna takah chuan tiraw? Kan pasal, kan fate pa bula kan mut avang ngawt a pasal fa nei kan ni ngawt lo. Kan fa nei chungchangah pawh hian kan duh hunah chiah kan duh dan ang thlapin kan nei em? Fa nei duh, fa awt ngawih ngawih nei thei si lo te, la awh belh ngawih ngawih nei nei belh thei tawh si lo te tam tak an awm a. Chuvangin fa nei, pasal nei nih ngawt avanga nu ni mai inngai kan nih chuan kan inhri fuh tawk lo hle tihna a ni. Chuvangin nu kan nih ringawt hian khawvel ina a ngaihsan ber mihring pakhatah dinhmunah kan chuang a ni tih inhriat tur. Mi zawng zawngin a kan ngaihsan leh kan zah kan ngaihhlut ngawih ngawih kan kohzin leh hmangaihna entirna chu nu a ni. Nu nihna hi nihna hlu ropui bik hmangaihna nena inzawm tlat a nih avangin nu hi an hlu lutuk. Nu han tih ringawt hian hetah hian a fan. Chutah chuan ka kan inchah duh chu hmasa leh ah chuan i chhungte tana khawvela hmeichhe hlu ber i ni tih hi a ni. Inah kan haw nga, kan sawi tak ang khan kan lam hmasak ber chu khawnge ka nu, khawnge a nu, khawnge i nu tih hi a ni. I pasal fanau te kha han ngaihtuah vang vang la, i mitthla han mitthlain i mitthlain han thlir vang vang la. Khawvelah hian nanga nangmah aia hmangaihtu pakhat mah an awm lo. Fa i han pai a, raino a lo hun a, i awm dan hrehawm zia kha i la hriang tiraw? Luak chhuak nghulh zawi chau ngawih ngawih mo nih avanga tih tur tih ngai si, nawm loh sawi hrehawm si, a hrehawm ve thlawt hian ka ring thin. Ka la experience bik lo a, helam hi han sawi chiam dan chu ka thiam lo va, mahse nupui te rai nau pai kan lo hrawn ve thin a. Mahse chutiang hrehawm pawh chuan i pum chhunga i nau pai mek, i fa lo piang tur avanga i lawmna kha a luah lan zo chuang lo a ni tiraw. Nawm tih ni awm mang lovin indim reng rengin thlakhaw chhung teh meuh mai fa nau i han pai a, i nau a pai avang, i nau pai avangin i ei zawk zawng tak thin, i pum chhunga nautein a huat i hlauh avanga i insum tak te. Chutih laiin ei chak miah loh damdawi leh thil dang nau tan a tha tur chi hrang hrang i ei a, aw iron te a then chuan kan han huah, kan pumin an haw tlat mai te, kan han vun pui te tikhan khang zawng zawng kha hemi pum chhunga kan hmangaih lo piang tur avang khan hreawm kan ti phal lo a ni tiraw u. Nau hrin a lo hun dawn hnai a, kai tawi mai ang. Sawi thiam hi ka chak khawp a helai hi. A seh sam a lo thleng a, aw thlang a chho atangin zun chhuak sek tawh mai bawk. Nau hrin lo hun hnai seh sam a lo thleng a, pumna riai riaiin a kalsan ta meuh lo che a. Chutah nau vei pumna a lo thlen meuh chuan tawrh zawh loh, tawrh loh theih si loh. Hmangaih em em, i hmangaih a hmuh, i hmuh hma atanga i hmangaih, i hla hmuh ngai si loh. Chhungrila nangmah nena i zawm, i zawh, i inzawm, i inthlunzawmpui tlat ni lo i si. Khawvela ai thuk zawk awm thei lo inzawm nga nghet em em mai a i inthlunzawmpui. I pum chhunga i fa lo piang tur chu i nghahhlelhna chu i nau vei a nat zual ber lai pawhin i theihnghilh phal lo a nih kha. Chutah khawvela aina a awm lovang tih tur khawpa nain a han thuam che a, thisen leh tui tam tak sengin i hmangaih i pum chhunga i nunna tawngpui che a thlakhaw chhung i lo pai chu a hmel hmuh theiin a hring chhuak a. A vun rawngah i buai lo va, a hnar a mit tih velah i buai thei tawh lo. A hmel i hmuh rual rual khan hmangaihna vawr tawpin a tuam che a, i pai chhunga i hrehawm tawrh, i veina, i pumna zawng zawng i hre phal tawh lo va nih kha ta rawh u. An hlu asin fate lo piang te hi. Chutih lai karan han sual an thu min han hnial zawt zawt ve, lo hring ta che kha tih mai hi awl fe hian ka ring thin. I fate tana i tawrhna zawng zawng kha i han chhui kir leh a, han chhui kir teh. Nang aia hmangaihtu hi khawvelah hian an awm thei lo hrim hrim hi ni ringawt mai ni. An tana chawnghei te, tlaivar te, mutmu pawh tuah lova i awih tlaivar pawhin hrehawm i ti phal lova. Nause naupang tam tak ri nuai nuai karah pawh an rap ri chu i hai ngai lova, a nu a tih ri chuan i beng mai ni lovin i thinlung a verh tlang thin a ni ta rawh u. Naupang an ri nuai nuai a, a nu an rawn tih chuan hetah hian a chiang lutuk. Chu chu inzawmna nghet bik a ni. A puarna tur a nih chuan i ei tur i ei ai i ui ngai lo va, khawvel hi vawi sawm pawh hel chhuak i enge. A mawina tur a nih chuan i ta tur thawmhnaw thar lei loh i hreh ngai lo va, a nawmna tur a nih dawn chuan hrehawm i pawisa ngai lo a nih kha. Chuvangin i hriat reng ni mah se, chungkaw tan nang aia hmangaihtu hi khawvelah hian an awm lo tih i lo hre nawn leh phawt mai rawh. I fate tan nang lo chu nu dang an awm lo. Khawvel pawh hi vawi he vawi sawm hel chhuakin mi zawng zawng hi chibai kim vek mah sela an tan an nu chu nangmah chauhin i hlu asin. Khawvel mihring tluk leh ding awn eng emaw zat zinga nu pakhat i fate nan neih chu nangmah kha i ni. I ngaihtuah ngai em chuti zawng te chuan in hlut dan chu. Mi nu te nen i inkai kin a, mi nu te chu fing fel hmeltha bik pianpungah pawh tluk awm loh dawlh kai zuah te ni hria ni maithei. Mitch Albom chuan, Nu nih hi thil ai thil lai tak zawng a ni lo chiang a ni, mahse hei hi hre reng rawh. I fa te mitah chuan nang aia tha an awm thei tawh lo tih hi a ti. Aw nau duh tak eng ang mi pawh lo ni la i thiam i zir i zir san chen leh tih vel te i hmel hmang te i san zawng te maw a ka i vun rawng te chu eng pawh lo ni rawh se i fa te tan chuan i chhungkaw tan chuan an mitah chuan nang aia nu tha an awm thei tawh lo reng reng. I fate hnenah Pathianin nu dang a pe lo. I nihna ang ang khan i fate tana Pathianin nu a pek chhun chu nangmah chiah i ni. Chuvangin Pathian hian ring hre sa vekin i nihna hre sa vekin i engkim kha Pathianin a hre chiang fai vek che. I pian ni atanga i thih ni tur thlengin Pathianin a hre fai vek che. I famkim lohna, i chak lohna, i fel lohna, engkim a hria che Pathian hian. Chuti chung chuan a ring tawk che a, khati zat kha fa a pe che a. A hnena hruai let leh hi chu i bat a ni ve a ni. Chutih rual chuan fa nei thei lo te kan awm thei a, Pathianin a ring fat, fa nei fa enkawl atan a ring tawk lo va, a pe ve lo tih lam chu ni lovang. Mi tam tak nu, pa ni tura a buatsaih zawk te pawh an lo ni hlauh thei. Nu mawhphurhna hi Pathian tanpuina tel lova hlen chi a ni lo hrim hrim. An chak zawng ei tur lei sakin, an awh zawng thuamhnaw lei sakin, an zir duhna hmunah an zir duh zawng tak i zirtir thei mah a ni mai thei. Mahse, tawngtaina nena i um zui si loh chuan dam chunga i channa turin i enkawl mai thei a ni. Pathian lama tang chunga theihtawp chu a i enkawl a nih chuan i fate tana kawng tha chu Lalpan a kawhhmuh zel ang che. He unaute u hei khawvelah rual el kan tina ta hausak kan duhna lamah kan intlan siak nasa hle ta mai a. Hetah hian nu te hi kan pawimawh tak zet a ni. Dik tawk lo sawi dik chawp kawnga nu thahnem ngai tak a nih chuan i nih chuan i fa khan i tih dik lo a hriat khan a rinna che hloh daih tawh. Eirukna te hi inchhungkhur atanga nu tena bul kan tana kan do va, kan fate hnena eiru te awm loh zia kan inzirtir a pawimawh tak zet a ni. Eng ang pawhin awmin langin khawvel ngaihah inti ropuiin mihring pui te bum mah se Pathian an bum theih lo va, mihring an bum loh, mihringa an bum loh, anmahni hre chiang em em tu te chu khang eiru te kha an fate tho a ni. Ropui awm deuh ten an rawn lang a, tiraw? In ropui an sa a, lirthei ropui an nei a, duh duh an lei thei a ni maithei. Mahse maw, kha eiru pa nu ngei kha a fa a bum lo reng reng. Chuvangin chutiang nu chu ni lo turin i fimkhur ang u. Zorama eirukna chhan tam takah pawh hian nu te hi kan tel ve thin. Pa, engtin nge saw lai mual leh lam e Pu Tluanga saw a hlawh engzah nge hlawh bik a? Aw, kan ang reng alawm a hlawh tam bik na, kei aiin junior zawk a leh nghal a, tlem chuan a hlawh tlem ang. Engtin nge tih thiam bik leh saw mahni pawh motor a lei leh tawh. In sak theih dan em em te saw. Chutiang a nih tawh chuan pa berin mi pa te theih ang theih loh nih an hreh a. I aw ber a neih theihna tur chuan pawisa a rawn hawn ve mai. A dik lovin. Chuvangin nu te hi kan inchhung khawsak te lah kan pawimawh lutuk. Fa ten nu ber pawh a rinawm tawh lo tih an hriat chuan khawvelah tu nge an rin leh tawh ang? Hmangaihtu ber a rinawm lo tih an hriatin a pawi asin. Nu ber rinawm lo sianga an sei len chuan rinawm tul tihna leh pawi tih pawi pawimawhna hi an hre ngai lo reng reng ang. Chuvangin nu te u i inchhut chiang tih ang u. Kan chhungkua hian eng chi nge kan tuh? Galatia bungruk chang riat atanga chang kuah chuan mi mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a thlen ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuan nunna a seng dawn a ni. Tichuan, thil tha tih in insuh ang u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah kan seng dawn si, a ti. Chhungkaw tana hlu ber nu hian i chhungkhawrah eng chi nge i tuh? I sawi mawi chawp a nih leh nih loh i hre chiang lutuk. A dawn lehah chuan fate tana hun pek tam hi ka sawi leh duh. Kei chu maw Pathian thu hi Tia hman mai mai tawk vel hi ka sawi ve thiam tawk a nia, ropui deuh in tih ching chi vit vet vak tur chi ka sawi ve thiam lo reng. Thuk deuh daih ka sawi thiam lo. In hawng a in hmang nghal mawlh mawlh thei. Kan fate an tet lai chuan kan inpua, kan inkawm a, kan inpawm a, kan mu duhna min ngai a, min thlalel ngawih ngawih thin a, kan kalna apianga kal ve an duh a, min ngen a, an tap hawm hawm thin a, kei pawh ka ni. Ka la hre reng ka mit thlain tunah pawh ka hmu te an ti vel ila. Primary sikul kan kal lai ka nu thing phur tur hi a hnam hruaiah ka vuan a, ka ngen a, dawrah kal a thil ka ngen a, chi thlum mum kha maw kha ngei mai kha min lei tur hian ka ngen thin a ni. Nu te kan ngai ngawih ngawih an bul awm hi kan ning ngai lo reng reng a, anmahni ngenin kan tap a. Zan khat pawh zaikhawm tur ka ngai a, ka pan mi hlap zek a sin le. Ka pa hi khawng ve maw? Pa khawng deuh mai. Chawlhni pawhin vawiin thlengin ka inbual ngai lo, ka pan a phal lo. Pathian ni a nih avanga Pathian tana kan inserhhranna chhete kan lantir ve hi lumeh a phal lo, chawlhni ah lusuk a phal lo ka ti ngai lo. Kan awmna hmun pakhatah phaiah kan awm chuan van ṭhing mai mai em in ti sa kan ṭhianpa chuan a ṭhing a ti a ni maithei a, kei chu ka tan chuan a hlu a ni. Chhung inkhawm kan neih kan tlai lohna turin sihphir aṭangin nausel kawng a kawk a, nausel kawng khu ni in a thlen chhoh hma ni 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 enge ni hlim in a thlen chhoh hma in inah hawn vek tur tih a ni mai. Nilai zan pawh ni se, in nilai zan in rin ni zanah chuan feh in laklawh eng ang mahse ka mima khan haw tur a ni tawp. Kan hna aiin chhung inkhawm a dah pawimawh zawk. Amah pawh tlai ngai lo. Zinga kan tho te kan han thawh theih mai loh chuan no nen hian a rawn phei a, hmai hi rawn phih a, khumah hian min min kuai tung a, hnung zang an beng ri pawp mai a, thawh loh theih loh reng. An tleirawl chhuak a, dar kual leh chuan vem aia tlai a haw loh tur tih kha kan thupek hmuh a ni mai. Kan hawn tlai hlauh chuan insawifiah mial mial a ngai. Ka u pakhat pawh hi cinema lo ven ve a phal lo va, chhuat laiah engmah sin loin a mut tir. Chutiang chhungkaw atanga sei lian chu ka ni ve a. Nu leh fa te thung erawh chu kan inlaichinna a dang a ni tawh. Khumah mu chungin kan infiam a, awm ho a nuam a, fa te nena awm kan kham ngai lo a ni. Mahse fa te an lo lei kang a, pa te kan sawi ang tho kha kan ni. Kan fa te nena kan hun hman ho thin chu thawnthu a chang zo ta. Kan lak atangin an hla bak an dawng ta meuh lo va. A ni em? Nu ho kha lo inngaihtuah ru aw. Mahni ah zel aw, tute emaw hei ngaithla ve se bla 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 lo ti kawi su mahni ah zel ngaihthlak tur. An fel zia aiin mi fa mi fate fel zia kan kar atangin an hre tam a. Kan fakna aiin kan selna leh kan duhkhawp lohna an hre tam ta a. In tan a nih hi kan tih tih chhuan lama hmangin nitin kan chhuahsan a, an sikul bang pawh kan dawngsawng hman tawh lo va. Sum chu kan thawk chhuakin an duhzawng pawh kan leisak thei a ni maithei, mahse inlaichinna kan hralh tel a ni. Khawnge tet laia a ngaih em em a ngen thin nu kha a awm ta. Ani chu danglam lo nangmah i danglam tawh a ni. I sumdawng a, chaw pawh an zinga ei hman mang lovin i rawn hawng a, zingah ni se i chhuahsan a, awmpui kan ti teh ang, a awmpui te ka hmuhsitna ni lo sela, tu lakah maw, tu bulah maw i hnutchhiah a. I awm chhun i awm ve theih chhun tal kha i fate tan hun hlu, value, time ah tal hman te pawh tum ve la. Anmahni vangin vawikhat tal te dawr te pawh khar ve thin la, leave te pawh la ve ila. Duty na kan ti a, kan hna kan dah pawimawh em em a. I fa khan i sum thawh chhuah nuai te laiin nangmah leh i hmangaihna a mamawh zawk daih. Ngaihtuah mah teh, i fa te kha hmana i fa te tho kha an la ni reng. Mahse enge danglam a tunge danglam ta, in va inkawm ngei ta si lo ve. Hau rengtu bulah tunge ngampa ang? Tunge chhuahsan rengtu thlahlel ang? Amen tur vang pharh mai sin vawiin chawhnu chu. Mihring chu kan inhmuh zin poh leh kan inngai kan inthlahlel thin. In inhmu tlem em alawm. Tlai tawkah chawi turin hawng hram a, zan ei la committee san zui a, an mut hlanin i hawng a, zingah hma deuhin chaw ei a, dawr i hawn san a, i office i kalsan leh a, engtin nge kan inthlak hlel ang? Unaute u kan fate tan hian nikhat a darkar 24 kan neih ah hian hun engzat nge taksa leh thlarau an tan kan pek? Chutia buai i intih mek lai chuan smart phone tan ni khatah darkar li darkar ngai pe thei tho ang. Hei ni te chu kan naupan laiin hei chawhma banah te pawh kan lo sawi a. Kan nu ten a Kaina leh Abela chanchin te, Abrahama chanchin te, a thutlung leh Bible story chi hrang hrang min hrilh a kan hran lenpui a. Eliza chanchin, Joshua, Mosia chuti khati. Tunah chuan a ni tawh lo reng reng phone en chungin hnute kan inpe a. TV leh smartphone tana kan pun pek ang tal hi kan fate tana tawngtaina turin hun han pe teh. A danglamna chu i hmu chiang khawp ang tih hi Pathian hmingin ka hrilh ngam che. Mahse kan thei lo reng reng. Fate nun chhungril tur hre tur hian inkawm ngeih a ngai asin. Nu leh pa awm rengin councillor an pan a. Tlawmah te pawhin la ve deuh teh ang u. A professional an nia lawm te dik a ni mai thei. Pakhat mah i hriatpui hmain tu tu maw an lo pan fe tawh a nih chuan eng nge nu i nih kha atan i tangkaina. Kawr mawi lei a ni mai thei, a zir dui zirtir thei a ni mai thei, thlarau ah enge tan i tangkaina? An rilru na leh eng nge fate nun chhungril hre turin inkawm ngei ngai sin. I fate khan an ngaihzawng te nena an inkar an hrilh thin che em? Maw? Sikula an rilru natna an rawn an rawn hrilh thin che em? I i eng nge a dawp a i dawp chhuah an hrilh ringawt che nih chuan chu chu hrilh ah kei chuan kan la ngai chiah lo. An rilruna leh an vei zawng an thlenna atana an nu ber ai duh zawk an ngaih viau tawh chuan i thinlung leh i taksa in a tan i awm ngai lo tihna a ni ang. A dik tiraw nula te u? Saw an rilru an bu. An rilruin an bu. Nu te u, in fa te tan hian thian tha ni thar turin khawngaih takin hawng rawh u. In kawm ngeih leh rawh u. A sawitu ni lovin an ngai an mahni ngaithla ve tu nih zir la, an nun hrethiam tu niin hmu che se la, rilru leh thlarauah pur an chawkna tur i ni sin. Chumi atan chuan thlarau enge nu nihna chanvo ropui Pathian laka pek che Pathianin a pek che a ni. Lei danah hlen chhuak tha viau mah la thlarau va i hlen chhuah loh chuan a za ve chiah a la ni. Ka ngaihtuah thin. Kan rama sualna tam tak hi nu te vang a ni ve pakhatin ka hria. Ka sawi deuh zeuh tawh na kan sawi nawn leng e. Pasal te ei rukna hruai lut tui nu te kan ni tam khawp. Chutiang bawkin fa te ei rukna chhan pawh nu te fa te duat suala zu leh ruihhlo ngawl ve siam a ruk ruk leh tual thah thlenga zirtirtu pawh hi kan vai chuan kan ni hauh lo, nu an ni fo mai. Pa berin a phal lo, hre chung rengin kha i pa hnenah sawi miah suh kan ti, in ti ru saw saw zel a. Hmangaihna leh duatna hre hrang thiam lo nu kan tam em alawm. Chutiang bawkin chhungkhaw hra leh duhawm lo, duhawm lo chhuahna pawh nu te pa fak awm phenah nu thawk rim an awm zel. Chuvangin kan ram siam tha leh tur pawh hian nu te hi kan pawimawh em em a ni. Bul rawn tan rawh u. Inah kan hawn a ngaiin ka hria. Zonun ze mawi tu chhe mek siam tha tur te, ram leh hnam hnum halh tur te, kan theihna sang ber nei tu te hi nu te kan niin ka hria. Thil dang chuan rawn sawi vak vak ang maw? Hetah inah hian nu kan pawimawh. A tawp berna atan chuan chi thlah Pathian ngaihsak a zawng kan sawi tawh a, zan in lamah te pawh kan la sawi ang a, chi thlah Pathian ngaihsak a zawng chu chu Pathian i pe let ve ang u. Kan hna leh kan tui zawng ai nitin a chhungkua Pathian nena inhlan i ngai pawimawh ang u hmiang. Chhungkaw thlarau lam nun nge nangmah a pawimawh chhungkaw eizawnna? Huaisen deuhin min chhang rawih rilruin. I ngaih pawimawh zawk chu i tih tam zawk a ni ang. Chhungkaw inrelbawlna thilah pawh mipa hi chhungkaw lu a ni. Mipa lu chu Krista a ni, hmeichhe lu chu mipa a ni tih Bible in min zirtir a ni. Chuvang chuan i pasal rorelna kha thlawp rawh, a tha chin a nih chuan a tha tawk lo chu a rukin amah hrilh lan i fate hriat lovin siam that tum rawh. Chuvangin zaninah hian i insit viau a ni mai thei heti hian haw rawh Pathian hmingin. I fate tana tha tur chu Pathian rawn chungin huai huaisen takin bul tan rawh. A la tlai lo, a la tlai hma hian huaisen takin bul tan rawh. An nu neih chhun i ni. Nang aia hmangaihtu an nei lo. Nang aia i fate hre chiang khawvelah an awm lo. I pai lai atangin i hria a, a hna a hnute hnek lai a mitmeng zawng zawng hmutu i ni. Chuvangin mi nu ti tih danah buai suh. I chhungkaw tana tha tur chu i hre ber. Lalpa rawn la, bul tan rawh. I fate pawh an zia inang lo thliah thliah ang, an enkawl dan turah khan maw thuneihna nen hawng rawh. Lalpan authority a pe tawh che a maw, a tul chuan vaw mai rawh. Hlau reng reng suh, i fate an nih kha, an hlau che, nangmah hlauhna i Pathianin an thinlungah tuh vek tawh. Bul tan rawh. I hlutzia hria in i fate nena Lal, i fate nena Lalpa hnena kir leh ngei turin inbuatsaih rawh. Nunna chi neiin pumkhatah a siam lo vem ni? Engah nge pumkhatah a siam? Chi thlah zu heh a ti lo. Chi thlah ei ru a ti lo. Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Lalpa kan pek let ve a ngai. Fa min petu malsawmna, fanau malsawmna min petu hian chi thlah amah ngaihsak A zawng a, chu chu pe let leh turin min beisei a ni. Chutiang tur chuan, chutiang pe let leh tur chuan i chhungkaw tan nu tha, nu hlu i nih hriain, Lalpa rinchhanin huaisenna nen, hmangaihna nen, hmangaihna dik nen i inah hawng rawh. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.